thleng tur ringlok dik thei tak mai TV show The Simpsons ina hrilhlawkna anei zinga la thleng dik lo amai ro chu thleng dik hnai Varte anoma chutiang borvel te kan tarlan ba ka chuan rinlawkna phena thilom te kan tarlang don nia hun lo lakal tura thil thleng tur an hrilhlawk zinga chuan Terminator fli mangdewa robot helna le khovel open tumna chu aron thleng don hnai ninalanga robot le artificial intelligence lama khovel mason dan ngai tuin kumsang ni le som ni pakhata chuan he hrilhlawkna thleng dik tur hian thilakal tran to mai thei tianoma tuna technology kan neya lir thei khal ngai lo mania in khal thei ti te mi hring tho theiang chia thok thei tura artificial intelligence an duan chua te aum to a robot thren khat phei chu mi hring nena danglamna omlo tlukte poin siam chua ani to robot helna hi achuak don ani chuan The Simpsons hrilhlawkna hi a hnai vai to hle VR cho virtual reality lama khovel athang em boka video game satanga entertainment system lama bu an khwar thuk zel The Simpsons show episode pakhata chuan homarate nu pain rongbol than palova VR headset anwa pipe manga cho an emai an lantira atak taka hei hi a hnai viau to ninalang New York lama virtual reality ya ei tur an pek te an lo om to a an thil lei chu enge tin hremi alova VR ai ro chuan chatui takangin alang theya chopa ngai ei lovin nakin loka chuan chotha omna tui thosi chu VR kaltlangin kanla eve to mayang antia The Simpsons hian he technology hi kumsang ni somthuma thleng turangin an ngaya amai ro chu VR khovel mason dan ngai tuin chuai ma kumsang ni somni panga borvela chuan chop chua thei ani to mai thei ane note trong thei lo biakna homara u nau pa arpan la trong thei lo note biakna tan khol asiam chuaka chu khol chuan note rakle omzenei vaklova an tre te chu trong pa ngaya aron le chuaka hetiang thiamna hi chu a om thei lowang kan lo ti mai thei ma se China lama hetiang buai pui hi anoma application a siamin naute in ri an siam atangin enge an soi ti hriat thei ania anrila tram nge an muta chuak ti borvel te hriat theina turane application hi thatakin ala thok chi alova ma se helama po hian maso na chu aomin nakin loka chuan note trong thei lo te chuan enge an soi ti te kan la hre thei thuai don ninalanga hetiang thiamna hi khovelin a in chopani chuan nu le pa ten note ril ru an hriat theina bik chu abo to dona mi hring ni phung atla hniam deuh hret mai thei heiba ka hian holiday to the future pass a Maggie Rai chu robot in a villa ultrasound tin a en kol dan tur zonga thuron aron pe a damdoi lama thiamna le artificial intelligence thunzom lama mason na aom zela heipo hi tuna tanga kumrei lote a chuan a thleng dik to tura an ngai ane hologram he thiamna hi sci-fi movie borvela an lantir na sa a The Simpsons point hun lolakal tura chuan khovelin ala mel hriat don ti Varte to the future episode a khan an lo hrilhlawk to a chumi thleng dik tur chuan tun din hmuna hologram a hian Microsoft chuan nasa takin ma an sona South Korea phei chuan building pakhata digital mangin tui phone te po an lo da thei to boka in biakna ta na phone call le video call la ya mun le muna in bia ang deuh chi ate message a athon tu mail lang ti borvel te chu a hnai hle ti hria thei ome sikei sena mi hring ka kai The Simpsons chuan kumsang ni somnga pakhata chuan sikei sena mi hring kap kain chenna tan kan hmang to tura an ngaya homaran vansang atlo tumin vansang longa fangmir bupui alo chua pal to boka hengte hi thleng dik theiane
Max company SpaceX chuan sikeisena mihring handa tumin ma anlana sa hlea tuna tanga kumrei vaklawa chuan hlotlin man po antum ru hle an puitlin rualin Simpsons hrilhlawkna hi athleng dik don tinane sikeisena zintur zinga hian an ranvul engemaw ber paipon tok anom ngei harinom boka heng hrilhlawkna te thlendik na chu nakin loka kan la hmungei mai thei Ivanka Trump kumsang ni som ni in thlana Donald Trump a fanu Ivanka chuan president achu velova mase kumsang ni som ni pakhata tang chuan White House luaturin campaign anei tranto rinane The Simpsons chuan kumsang ni som ni pariata Ivanka Trump hi president tu rangin an hrilloka Trumpa atling talo ani phei chuan hei hi athlen dik theina rem chang atam zuala atling leta ani poin Trump ni amang zodona afanu hian president lam a on ani chuan ma anlak tran thuai arinom hle tuihnoi in hun local tour an hrilhlawkna episode pakhata tuipuimonga in sak atela a hun lai chuan suang tuana le ngai ruat na mai mai nin langma se tuifin riat hnuaya in sak hi a hnai ta hle tuya pilvek lova in tuihnuaya zuk sak thlen te phei chu mu tur om nual a pilvek chi po hi khovelin a hmel thiat har to don lo nin alanga Japan phei chuan Ocean Spiral Project an boipui to a tuihnuaya chung ko zatel khosak tir an tumane tuyal thei manglo lir thei The Simpsons episode pakhata Lisa chuan lir thei in tlan siak na tan tuyal thei manglo nizung chakna mangjok lir thei akhala hei po hi athlen dik hun a hlavak don lo ninalang lir thei electric mang aron chuak zela nakin loka chuan nizung chakna mangemo electric mangkop ngal po environment hum halna tan kanla mangdon ninalanga hei hi chu kan hmalam hun ninangai theiane rimoi manga mihring ril ruthunun na po The Simpsons hian anlo hrilllawk to a Cold War hun lai khan mihring ril ruthunun na lam hi America chuan anlo buaipui chiam to a ruihlo chikhat LSD an mangthina an project hi hlui hlon to ma se engemo aom chuan helama hian khovelin ma alala thei reng heiba ka hian The Simpsons movie kumsang ni le pasaria ti chua Springfield chu darthalang lian pui maya khu ania lu le chua athailo environment chezel laka anin venna niin tun thrileng wangte environment chiat chak dante ngai toin hetianga khokhu phuivek mai hi athleng lawang ti chu soi thei ani to lo bokane The Simpsons so atanga hrilllawkna te hi alo thleng dik nual to a US President Tatana Donald Trump pa atlin tur chungchang te Higgs bosons particle mu chua chungchanga tele pakwa som pakhat te Disney in Fox an leitur te chu dik takvekin an lo hrilloka Trump pa escalatora aron chuan thlak phei kha chu an lantir da nang deuh chein athleng ani kha hei wang hian he so boipui tu te hi hun kal to tanga lo kalemo hun kal towa zin toemo ang hiala te an ngai thin ma se chutiang ero chu anilem lo thung aso boipui tu masa alji na chuan kum khat nuwa thil lo thleng tur kan ngai tua chuta tang chuan hrilllawkna kan siam ta thin tina soya an hrilllawkna te hi thil ni thei tur takatanga an duan chua te niin an hrilllawkna thlengdik ta chialo te po a omve nual thowane an hrilllawkna zinga chuan kumsang khazakwa somkwa pariatami to kumsang ni som pasaria thlengdik Disney in dollar tukle dingon somnga pahnia 21st Century Fox an lei hi alang sarber pol aniome hemi chungchang hi aljin chuan soifein kumsang khazakwa somkwa pariata khan TV company te in chhun fin athleng choka company lian pahni Disney le Fox te in chhun fin chu kan hrilllawk tamayani atia
kumsang ni som pasaria a thleng dik ta ne kumsang ni som pahnia khan god particle anti mai Higgs boson particle chu mu chua aneya ma se the Simpsons hian kumsang khazakwa somkwa pariata khan anlo hrilhlawk to a kumsang ni som panga a khan hei hi hai chua nein homaran chiar kopa cho chu cho chhun zom zel aneya Higgs boson particle mass achuak theiane he particle an mu chua ma kumsom palikal ta khan a chiar koplama Simpsons hian anlo mu chuak to tina neya homara chiar kop cho hi mathematician David Kohena cho nein adikem tia ro chu a hun lai hian riat ani chi alawa kumsom palin nuwa adikti nem nge anita ne Simpson hrilhlawkna chuan alarber ati thei hi alo me kumsang hnia khan kumsang hni som paruka US President Donald Trump a President tur thu anlo hrilhlawk to a ngai ruatna satlia mai ani mi alo khatiang lai khan Trump hian President chu atumti asoi thoi deuh thuak to thina chumi hmang chuan anring ve chinta a anring dik ta chi arenga ne Ivanka Trump chu President atan anring lok le a The Simpsons movie a Arnold chu President tanga lantir ani telboka hengte hi US President bi ka chuan an hrilhlawkna hunin adik donem ti alafia turte ani ome pakwa som pakhat chungchang kumsang khazakwa somkwa pasaria an hrilhlawk kumsang ni pakhata thleng dikta ero chu inrem taka thil thleng liaw ani tin he so buat saitu te hian an soyane The Simpsons hi mithiam ho kut chuak ani awangin belchian adol hrep le ngala an philosophy chhop chuate chu azir tham hle niin University of California thok Varte tanga zir chuak William Arwin chuan asoya kumsam thum chuang he so hi akal toa hrilhlawkna dik tak le zirtirna thatak tak te chu khovela anla chhop chuak zel don niin angai thei ome